Tun naya India ramathil thleng rap thlak le deng khong tak tak te kha ngai thale do nila ole ben ka thok te ni velem lo chuan mitin deuh tho hian kal hi kan she thup hlom maya achan po engdang wang ani lova na thok fel tak tak ka ra hian tlema zong lo thin cheve deuh lak le mel nel om lo zet lo pu thin te wang hi ani bera masela atulna awangin kan kal hi angai tho thin sia mi pakhat Rajesh Kumar Kumsomli Borvel Indian Railways Telecom Department a thoklai po hi Juni somni panga khan Bank of Baroda Junction Road branch a passbook update tir turin chundar som pakhat le chan vevel khan nakala he pa hi a hei hot shim wange a peilo wang shim niang Max Walovin Bank chung chu lu an tum ve thor ringot maya Security guard Kesaf Prasad Misra chuan lodangin an hanin hnial boy deuh hleka chutia mi pa le mi pa in hnial thinrim ta chu asilai kengzok security guard chuan chupa Max Walovaron lu tum ve ringot pa chu akeya akap ta sia meya munle munaka pani boka thi achhuak na sa in atu boxop ngal rok meya rangtaka hospital panpui ngal ni in security guard po hi police custody da ngal ania mitnge ya lo hutu te soidanin security guard hian custody an shwaidon lai vel hian a thei pato paringin a thiam thu chu voitam asoya customer pa chu lutlanga phal lo nu poa kalu don tho ti ni om fashana a thin rim ve chiam tak sia chuan a insum theilovin a kap ta me ani thu asoya SP chuan na taka ka hliam customer pa chu adin munte a that chho huna statement an lak sak tur thu asoya Gita Busal Bank of Baroda a senior manager chuan forensic team ten CCTV footage and check thu soin hemi te pani boy chandan dik tak chu an sha chwa thei mei tur thu a soyani Bank of Baroda lam chuan statement chwa in anin thiam lo tak zet thu le hetiang thil rap thak tak an bank chunga athlen ta mei chu poyan ti tak zet thu an soya Vanduai na tok tu in en kol na sen so zong po an tum vek tur thu le security guard pa po chu a nga atanga an ban tir ngal tur thu an chwa ani apani na chuan Amir Khan hi tunge ania enge ya ti chin ti hi chu soi thui vak ngai lovin kan she sa vek in rin oma Three Idiots film hu nom le zirtir nei thatak ka tang phei ka chuan mizoten kan mer shat le zwal ani kha kumsom panga chung lai me ya lo kop to anupui director le producer ni bok Kiran Rao thung hi chu chuti te chiamin kan la mer shat em lova hemi te pani hi anin ton na ma saber chu kumsang ni pakhat kha ania blockbuster movie laganan boy pui lai vela tang khan ni in heti lai hian Amir Khan hi nupui nei lai alania anupui pom lai Rina Data nen fa pani mi pale meichia anei man tong nge ani ti chuan a ton thar di zo Kiran Rao nen chuan inzui ta zelin December sangni panga khan anin nei nu kumrukna sangni som pakhat December thla khan fapa an nei le a aminga azat Rao khan an wa ta nge ani an pani hian kumsom panga chung lai mei mangai na shui an vondun tat nuwa in chenjai an railway ta rup mai le Amir Khan te nu pa hian hunrei takatang to khan in chen hi an lo tumril ru dei to a chu an lo tumril ruk to sa chu an ti hlotling nge ani an nu pa hi anom sang to a ama ero chu an fapa awang po hian in po takala om chun zom zel an tuma film sang le project sanga po la thodun zel an tum thu an soi bokani kumsom panga chung lai mei hlim na le lom na in thlen tonin in rin ton na le mangai na in bul kan tran chawa tuna ero chuan kan om shana hun ve towa nunbul kan tran thale do na ni ti in thuan chwa anin chen chan tak hi soilo ma se atom na tur la ni lo thu le an pan hi hian an fa patan thei to pan la chwa dun zel tur thu an soyani ole engpo chu lo ni se mi pasal lwalan tu te hi chu an tluang hlen ngai bik lo ti hi shetot phot mei te ang apathum na hi chu India ram chunga thil thleng om reng hi ania Thamasa Jun di somthum khan Gauhati viewpoint Kamal Nagar Birubari Kargil Bulloka meichetlei rol pani te chuan inti thoven nan ti in hiking an neya an chian dun hian nuam an ti ve hle ya thate la in chu mun theng thu nuam tak mai chu an thiam dan chuan an han chen ve a
pakhat zawk chu tle mi na vakal fal dewa ti chuan a thianu po chuan ava zui ve le a chutia thianu bul hnai ava thlen don chuan a thianu chu mi pa pakhat hian alo be mol mol ani ti chu ava she theya ava thlen ve chuan engenge mo soin thatakin anin bia a an ti kar laka chuan chu pa chuan police ani thu akha tokin a soi lang deuh reng maya a korpo chu Halloween akuti na kenga chu pa chuan khwa lum em awanga ha peilo ani thu te po a soi lang nge ani hanin bia kwalvel chu du tok ta mai lo chuan ati chu adanglam chhotan tul tula helai hmuna hian mitam takan soi sak chiam to thu te chu soi nuam ati em a mei chetlei rol pahni ngei thazan lo chuan reilo te an chol khomwan hnuwa an hovat tur thu an shilve ngal wata chuti lai tak mai chuan chu pa police anga in chhal chuan tleirol pakhat zawk ka borvel chu azu khoi sak thut maya an hlau thong chu tlan chian ngal mai an hantuma ma se kongpa ngai atang chuan an lo peng thui to sia chu ba ka an chevela chuan an mani chanpui thei tur om mishing reng an om lova are hian re duk mai si ani chu pa la chuan arwala kal vezel turin na tia heya ya hun nuam le thengtho nuam zoka ka shwayang cheu alo ti ve chen bokani tleirol tan na chuan an zui ve le mai boka ma se pakhat zok chu aril ru ala nuam hau lo maya a phone le chhuakin apa chu a phone derta ani in betak tak ni om takin na pa chu an om na hmuna tanga hlalo te a om ve ang ten na beta vela chu pa ne na chuan kalsan mei turin an ngen ta topa a kalsan ve ta mei pokani ti chuan an thian dun chuan an chaudeu to awangin an han thu khomwanga ei turan pai te chu phorin an han eya minit nga vel chau an na thu khomwang tia chuan mi pa pakhat a ma mi ni lo hian an mani omna lam aron pan chu an hmule tamaya chu pa chuan police ani thu bok ron soi vele in heta zet hi chuan tleirol pahni te hi an hlau thong hle to a enge ti swalan nei ti te chu an lo zot let ve ta ani chu pa chuan helai hmuna hian mi pa le mei chetlei rol kal phal lo ani thu le aron kal te chu an lo soi sak shep thin thu a soya ma se mei che pahni te chuan mi pa an kal pui lova an thian don in ti thoveng tur chawa kal mei an ni thu hwai takin an soya anom huna tang chuan in thiar fi hli ma kal son an han tum chu pa chuan na ron zui le tatlat mai heta po hian pakhat zok chuan na ma ti ang thovin a phone la chhuaka apa chu a phone der le ta a minin nga hnu vela mo i lo thlen don te anti vela phone a apa a biak der mek lai chuan chu pa chuan anom na hmuna kal ve turin le ei turan nei thu te alo shila alo thle mol ani chutia an kal zel ta ka chuan khwa an nei to hle a no pangchen khat ron kal ve mek te po omin an mel sha lo ni ma se an han be koi ve a chutia no pang in biak lai mek chuan police dangbok chuan bike khal chungin an omna lama ron pan ve le a an hming te zotin pakhat zok chuan a hming chu mondalani thuwa shila ma se pakhat ve thung hi chuan a hminga soi ve du tlat lavani hiking te tura an kal na hmun hi mun lar lo le mi to po tam lo na hmun ania no pang ron kal ve mek zinga mi pakhat chuan chung police ho chuan mi pano pang te hne na chuan mei chetlei rol ron shwai turin nan ti thina an ron shwai thei phut chuan cheng so man pe thina chutia mei chetlei rol an shwai te chu an ke koran pheltira ti chuan an in sakta vel thina ni ati pong swal em lo ma se hetiang ti shat police hial le nga lan om hi arap thlak tak zeta mei chetlei rol ten nan thil ton an soi chuan hu phei hi chuan social media a alar hle a tutinge an ni she chiang ri lo ma se an che dan chu an dem tak zet thu an aw chwa pui loi ani